LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Vawiin hi September ni hnih sang ni 22 a ni a, Khamrang Dilmawi zauah hian Pu Ke Denghluna hian lo zawh pui a buatsaih a, min sawm angin helai han thleng kan ni a, tunah hian an thlam kawtah kan ding mek a ni. Helai hmun hi July thla tir lamah khan kan kal tawh a, a neitupa Pu Denghluna fapa Pu Mapuia nen kan inkawm nual tawh mai a, Lichi kung an ngah em em mai a, Mizoram khawvelah hian kan hriat theih chinah lichi kung ngah ber pawl a nih kan ring a, chuan khami tum khan lo zau deuh mai a lo vala kumin sangni 22 ah hian tin 40 a vat a, tin 32 ah chuan buh a dah khat vek ta a ni. Zoram khawvelah hian hetiang khawpa zau Tlangram buh kan la hre ngai lo rere, a la awm lo hial ang. Lo kan zawh chuan kan rawn sawm leh ang che. Min ti a kha, min sawm phawt chuan ka rawn kal leh ang ka ti a kha, a hlawhtlin nan helai hi kan thleng leh kan ni. Chuan vawiin kan lo zawnah hian khuallian te pawh kan nei a. Agriculture Department te, Horticulture Department leh Veti Department te pawh helai hmunah hian rawn fuan khawm tur ang a ngai a ni. Tunah hian programme an tan vel deuh chiah a, khua nuam lo tlat mai a. Helai lawn chhohna hi a nal bawk nen kan kim dawn em kan hre lo a. Hun hmasa lamah phei kha chuan Agriculture Minister ho a helai hmuna lo zawh runpui han hmang tur hi niin kan hria. Amaherawhchu Pu Ramzaua, Adviser to CM, chumi ho chuan kan han hmang leh dawn nia. Tunah hian function an tan deuh chiah a ni. Chumi zawhah chuan buh hmunah lo zawh tak tak te pawh chu kan hmang dawn a. Phur engzah nge, ṭin engzah nge an thar thei ang? Engtia rei nge helai huanah hian an lo chet tawh tih te pawh kha la ngaithla ta ila. He lo zawh runpui hi kan thlir ho zel ang. Khamrang Dilmawi Zau Pu Ke Denghluna lo zawh hi ruahmanna hmasa ah chuan Agriculture Minister hoin Minister thenkhat leh mla te tel nual tur a ngaih ni mah se chhan hrang hrang avangin an rawn lang leh thei ta lova. Chawpchilh ang reng takin huanei tupa Pu Mapuia thian tha Pu Ramzaua Adviser to CM Khualiana ruat chawp leh nawk nawk niin ani mai bakah hian bialtu mla Pu Dawngtea chu Function programme leh lo zawh hun hman zawh a nih hnu lamah a rawn lang ve nawlh bawk a. Chutih rual chuan Agriculture Department Directorate atangin Joint Director leh thawktu thenkhat te, Kolasib District Agriculture Officer leh staff thahnem tak ten an rawn tawiawm a. Tin, hei mai bakah hian Horticulture Department Directorate atangin Director leh Officer thahnem tak, chu mai bakah Kolasib District Horticulture Officer leh a thawhpui Thahnem tak ten he hun hi an rawn hmanpui thung a ni. Thlam tual hul hliap beh chana lawm thusawina tawi hi chawhma dar 11 vela tan tur a ngaih ni mah se, ruah sur nasa avangin hun engemaw chen khai lak a ni a, tlema ruah ban deuh hnu chawhnu herah tan theih chauh a ni. He hun hi Agriculture Department Joint Director Pu J Rothangan a kaihruai a, lawmpuina leh fakna thu mi hrang hrang hnen atangin ngaihthlak a ni a, a kha tawkin zaithiam ten an awi reng bawk a ni. A rem lai chang khan kut han veng teh u. Zikin man ding a sa ki lungmawi e, lungmawi e. Zirman ralia Tawnin a ti a su, ka lung a di che, ka sui lung a leng tu. Dawn lovin piang aw, i Ar khuh leh ruai rim nam chuk karah nau rilṭam hun pelh tawh hnu fe ni tlak dawn ruaiah thlam kawt atanga kilometer hnih vel a hla. Buh hmunah a nawlpui pawh ni lovin lo zawhna hun chu hman a ni a. He hunah hian hlo pawh thlawh tak tak ni lem lovin hotuten buh hmun an fang a ni ber zawk. He hmunah hian buh changtu department aiawhin chairman leh Agriculture Department Joint Director Pu J Rothanga chuan tlang lo hetianga zau valh ngam khawpa an tumruhna leh taimakna entawn tlak a tih zia hetiang hian a sawi. Khamrang Dilmawi Zava Pu Denghluna thlawhhma kan awm mek a hei kan hnungah hian buh hmun pawh zau deuh mai kan hmu a, tin sawmli hmun teh reng mai buh hmun an lo siam a, amaherawhchu buh chin daih lo vangin tin 32 ido an tuh a ni a, hei kan han fang a, buh pawh tha em em mai thin a hawlh nguau nguau tawh a, tichuan an buh atang pawn tam tak an thar dawn niin kan hria a, tichuan tunlai chhanah ni taihmak a thaw rim chuan Mizoram an hmun hrang hrangah buh te pawh lo la tha duh em em a ni tih kan hria thei awm e. Tin a karah hian kum hlun atana chei turin thlai dang tam tak a mau te pawh leh thil dang tam tak kuhva te an la phun bawk a. Hetiang hi Mizote tuna ram kan han neih tak a ram nghet neih kan chin hian rilru ngaihtuahna fel tak neia hmalak kha a tha thin a. Thingtlang zawkah chuan lo ram theh a ni a, kum khatah ram ti hian an nei mai a, an chhuahsan leh a, ram ngaw leh thing leh mau tam tak an ti chhia a. Amaherawhchu kha kha tha ber lo tunlai chuan tiang a ram ngheta invalh law law a, kum tam tak daih tura hmalakna tura duan hi a tha kan ti a, hei an ni chhungkua pawh an tanna rei tawh a. Tichuan zawi te tein an zauh zel a, hei tuna kan hmuh pawh hian buh tam tak an thar dawn a ni. Tichuan a hnu zelah sum changthlai tam tak an ching a, an phun bawk a, chu chu midangte tan pawh entawn tlak hle in kan hria a, vawiinah lo zo tura thenrual tha te hei vawk talh meuhin helaiah lo zawn tum a, hengte hi an rilru a thianghlim a, a lawmawm kan ti a, a chhimtute pawh kan lawmin kan hlip khawp mai. Kan hun tawn mek leh sorkar hrawn mekin a ngaih pawimawh em em mau leh rua buaipuia fatu chan changtu Horticulture Department hotute pawhin an rawt chi phunna hmunte fangin an enpui a, mimalah chuan a buaipui nasa ber pawl a ni hial awm asin. Kan ram nei ang ang te hmang tangkaia tha thawh nasa tak mai buh leh thlai thei kumhlun mahni sumseng leh tha senga heti tak maia lo buaipuitute hi Tunlai thangthar te hian entawn se, chona nasa tak lo ni thei se a duh thu Horticulture Department Director Pi Sai Pari chuan a sawi chhuak. Pu Ke Deng hluna chal tlanga mite huanah hian kan han kal a, a ropui ka ti a, kut hnathawh ah hian hei kan han hawi phei pawh hian a mual a mual hian buh an ching a, tin a bakah an buh chi in a daih lohna chinah pawh hei tam tak Sawhthing leh thil hrang hrang te an han ching a, a ropui ka ti a, kan kut hnathawktute hi eng nge ni tih tak zet a ti tan chuan hlawhtlinna hi a awm a ni tih a lang reng mai a. Ih pa ringawt khan a lo thei lo va, upa lam chuan a fapa Mapuia hi a fak awm ka ti a, hetiang anga thalai la naupang takin a ti khawp a, kut hnathawh a a tuipui hi a ropui ka ti a, hei tun kumah hian Mau hi sing chuang an phun bawk a, chu chu tunah hian a thlai kum hlun lo annual crop ho hi zo mah se mau atang hian permanent ti mai ang huan nghet lo nghet a nei zel dawn a ni tih a lang chiang reng mai a. Tin hei mau hi hei kan han en chuan hei tun kuma an phun kha a ni a, ih a bulah te hian Ih a rawn tuai a tuai tur ang te hi a rawn chawr chhuak leh der tawh mai a, hei hi nakumah chuan hetiang mau hi hetiang anga a than that zel chuan nakumah chuan khi mi keimahni pel daih ang hian a rawn ni tawh dawn a ni tun eh fur leh ah phei chuan chuvangin a kum khat kum hnih kum thum thleng hian thlai dang nen that takin a chin thei a, chu mai chu ni lova mau a puitlin hma pawhin ih eizawnna income tam tak kha a nei thei bawk a. Tin, keini Horticulture Department phei chuanin hei thlai chi hrang hrang a nei a, bikin theifei mung lichi kan tih atang ringawt pawn a nuai bi tak meuh a thar a, chungte pawh chu a leituten a hmunah rawn panin an khar vek mai te hi a ropui ka ti a. Tin, chu bakah chuan Kuhva tam tak kum tinin an lo hralh tawh bawk a, hei hi amah a pa ringawt Pu Denghluna chuan a ti thei lo. Amaherawh chu fapa taima tak kut hnathawh lama tui lehkha thiam bawk si a neih hian hetiang ang dinhmun hi a thlenpui thei niin ka hria a, a ropui ka ti a. Hei hian horticulture ina horticulture thalaite tan horticulture for youth kan tih hi a ti hlawhtlingtu pakhat a ni a, ka lawmpui takzet a ni. A tira kan sawi tawh ang khan kan hriat phak ve chin a, tlangram lo hetiang khawpa zau valh ngam Zoram record siama khum har tak tur dil mawi zau buh hmun hi Pu Denghluna te pafain ruahmanna thui tak nen hma an lo la hi an fak awm hrim hrim a, buhban i daw hlang ngat tin 32 ah chuan an thar tam hle tur a ngaih a ni bawk a ni. Hetia kan vah velna leh kan hriat ve chinah pawh hian buhban ṭinli aia tam valh ngam tlangram lo hi kan la tawng lo hrim hrim a ni. Intodelh-a hnam zahawm, hnam dangte chim ral theih loh ni tur chuan nasa taka kan taimak a ngai a, ram chhungah eng pawh kan thar tam hrim hrim a ngai a, chung kan thar tam te chu a hralh ralna awmze nei market trend mumal tak formula pawh kan hmuh chhuah ngei hi a hun tawh a ni. Chung hunah chuan a Mizo angin khawvel hriat kan hlawh ang a, hnam zahawm leh Pathian hriak thih ram chuan tam tak lo kal zel turte tan chenna tlak kan siam thei ang. Hun hmasa lama ruahmanna chuan Agriculture Minister Pu Sila Rinsanga te leh mla tu tu te emaw rawn tel tur a ngaih kha eng emaw vain an han thul leh ta. Chuan Pu Si Ramzava Adviser to CM vawiinah khua lianah hei Pu Mapuia te Pu Denga te an hmang ta a ni a. Chuan thu te pawh khan sawi nual a, Pu Mapuia nen tak te pawh ih thian tha tak an lo ni ve hrim hrim a ni awm a. Chuan vawiin kan lo zo an buh hmun te infan hi ka pu kan boruak hrim hrim vawiin e i ngaihdan mi a hrilh tel e hmasain. E vawiin kan kal ve thei hi a lawmawm ka ti a, hei hun rei tak atanga an lo inruahmanna te Pathianin a ti hlawhtling a, boruak tha tak hnuaiah heti zat kan kal khawm thei hi tun hnai thilah chuan thil ropui tak niin ka hria a, tin agriculture chungchangah hmasawnna ropui tak thlen thei tur te pawh niin kan hria a, a lawmawm ka ti khawp mai. Tin Pu Denga te Mapuia te pafa hmalakna hi a ropui a, hei helai hmunah hmun ramzau tha tak mai an lo nei a, ih enkawl lova awm reng lovin tihian thil dangah te pawh tangkai takin an lo hmang a, hei heng lai hmun te hei kan hnung lampang hi buh hmun tlim put mai a ni a, a hmun ava kal phei chuanin kan pil deuh thuak thuak a ni. Ral tang chuanin hnim hring a ang mai a, marawh chu buh vek a ni a. Tin, hei helai kan dinna hmun hi sawhthing hmun a ni bawk a. Heng hmunah te hian hei buh leh sawhthing mai ni lovin mau, mau lian chi kan Pu Zoramthangana a lo dream, a dream bamboo inti teh ang. Chung chu helai hmunah hian sing chuang phun tura ruahmanna an lo nei te pawh kha a lawmawm khawp mai a. Amaherawh chu a chi lampang hi mahni duh ang anga neih ngawt theih a ni lo a, chuvang chuan Horticulture Department lampang ten remchang an lo siam sak a, chuvang chuan anni tan pawh thil lawmawm tak a ni tih hi a chiang reng mai a. Sorkar ina ruahmanna flagship programme a lo neih te zingah heng bamboo development lampang te, Bamboo lampanga hmalakna kawng hrang hrang te kan hotuten an neih hi tihlawhtling turin ti hian ṭan an lo la chat mai hi a lawmawm a, a ropui a, sorkar tan pawh anni hi promote tlak tak an ni ang tih te pawh ka ring bawk a ni. Chuvang chuan hetiang hmunah hmun thenkhat chuan hmun tha tak tak te pawh kan nei a, marawh chu i enkawl tum lem lova ka hmun ka ram han ti a, Min an khawih dawn a, phal mang si lo, mahni na develop na chang hre bawk si lo te hi tam tak an awm a, chung zingah chuan kei pawh hi ka tel ve a ni. Hmun hma hi ka nei ve nual a, marawh chu develop tak tak turin theihna leh hun tha te pawh hi nei ve te pawh hi lo ngai a, chung tur chuanin Mizorama kan mi hausa te hian helamah hian tan la ta sela, agriculture a kan fail na tam ber a hi chu loh theih lova feh ngai ho hian I agriculture lamah hian tan an la a, i chutiang ni lo agriculture ti hlawhtling theitu tur ten tan la tak tak ta se la, vawiina kan hmuh ang chi te pawh hi chutiang zawng chuanin e a niin ka hria a, chutiang ho chuanin hma han la se la, e vawiin lama kan function a kan chairman in a sawi America ramah chuan 4% in e farm an enkawl a. Farmer hi 4% vel lek an ni a, 96% vel a hi an enkawl a ni tiin a sawi a. Mizoramah te, India ramah te chuan 60, 70% bawr vel hi agriculture leh farm lampanga eizawng te an ni a, amaherawh chu kan thar chhuah hi a la tam lo hle mai a. Tin, chutih rual chuan Mizoramah bik takin kan agriculturist te, kan farmer ho ten hah thi kulin an bei a, harsa takin an han thawk ve a, amaherawh chu an thar chhuah te a tam theih lohna chhana chu sum leh paiah a tul ang te nei thei lovin a mamawh ang kha an nei zo thin lova, chuvang chuanin a that tur angin a tha thei lo a ni. Vawiina kan kalna erawh hi chuanin sum leh pai lamah te pawh backup tha an nei a, chutiang chuanin harsatna tam tak an lo su tlang chho a ni tih a lang reng a, buh ṭin 32 hmun han nei thei te chu ropui tak a ni. Tin, chu chu a intercrop na lai chauh kha lo la ni leh nghal a, hei helai kan en ang hian lai hian mau a lo awm a, hei hi rua hei Romi kan tih kha a ni a, Romi hi kum inah hei phun ṭan a ni a, a nung te hetia han en a nung mai lo te pawh a awm a, amaherawh chu hei a nung mai lo te pawh hi hei kan horti lampang department hotu ten an han en a, hei a bul atang hian a rawn chawr chho ve leh dawn a, khami a kha a rawn chhang lian chho tura chu a ni avangin a beidawn thlak lo ve an ti a, chung chu helai hmunah sing khat bawr vel a lo awm a nih chuan hung sing khat chuanin kum kum thum kum li hnuah chuanin a lo awm chho suau suau tawh dawn ang te pawh a ni a, tiang chuanin thil tha tak mai ram leh hnam tan rohlu an lo buatsaih a ni tih kha a lang chiangin ka hria a, chu chu midang tan pawh entawn tlak tak a niin ka hria. Chuan thil pakhat chiah pi leh pu tanga kham khawp huap khawp thar ngei kan tum thin a ni. Amaherawh chu tun hma tanga vawiin thleng hian tin 32 tlang lo ah ngat phei chuan hetiang han invalh ngam kan la awm ngai lo a, chutiang khawpa ropui Zoram record chhinchhiah reng tawh tur nia khualin in ni hi hriat reng tawh tur a ni dawn a, i hlim em nuam i ti em? Ka hlim, ka lawm khawp mai. Amaherawh chu vawiin lama kan sawi ang khan vawiinah hian kan Agriculture Minister Pu Silarin Sanga te helai hmuna khuallian ni tura kan lo beisei zawk. Amaherawh chu ram leh hnam tana thil tangkai mipuite tana ngaihtuahna hun hmang tura meeting pawimawh tak mai a ten ngai leh si. Chumi avang chuan khuallian nih kha helai hian rawn ni thei ta lo a, a pawi kan tih rualin ke tan chuan ara lung arpui lungchhia sangha lunglawm an tiang deuh hlek kha a nih ve na lai a awm a, kei chu ka lawm khawp mai, ka hlim khawp mai. A ni tak chu, awle comment tha tak min pe ka pu ka lawm lutuk a. Awle, ka lawm e. Awle a tira kan sawi tawh ang khan kan lo zawhna hmun hi Puke Denghluna ih chumi huan chu a ni a, hei vawiinah hian mahni sum seng vakin ei leh in buatsaih ti hian thenrual tha department te khuallian nen min hui khawm a ni a, an inseng zo nasa hle ang kan ring a ni, an lawm a, lawmpuitu hetianga thahnem tak kan han kal pawh hi nuam ve viau hrim hrim a ni, chu mai bakah Zoram record kan sawi leh thin anga hetiang an siam hi kan chhuang em em mai a ni. Chuan tunah hian Pu Deng kum inzang i ni tawng? 75 paruk ka hmang mek. I la feh thei em? An phal tawh lo va. Aw. Ka kal thei a. Chuan Pu Mapui hian enkawl ta ber a. Aw, a tir atangin sang pakhatah. Aw. Kan tan a, a tir atangin. Aw. Ama chhuak hi nia a helaiah a pa ber lo ni takah chuan a hming hi ka tum a ni mai a, kan fapa ma pawhin a hma lak a enkawl vek a ni. Chuan vawiin lo zawhpui in an huaihawt dan vel te, inkhual tha sawm luh dan te, thenrual tha in sawm luh dan vel te, duh lam hawi zawng zawng mi an sawi sak teh le. Ringawt mai hei vawiinah lo zawhna program te kan han siam a, takin kan han hmang thei ta te hi Pathian khawngaihna a nia kan lawm hle a, hemi program an siam pawh hi a tih takah chuan kan hre chiah lo a, thian ho te nen khan an lo rel an lo ruak hman a, enge an hrilh chuan e emaw kan tia kan hlim a kan phur a. Tin, thian te ho kal chak tak tak te erawh hi chu tunlai thila motor te lo ngaih tawh avangin kan sawm tam ngam lek lo. va, tuna a tam ber erawh hi chu kan sawm te department engemaw zat atangin a lo kal tha hle a, tin Khuallianah pawh hei Pu Sriram Zauva CM adviser CM to adviser a ni a, chu chuan hun a rawn hman pui bawk a, tin mla Pu Kel Dawngliana te thei bawk a, tin department lamah duam tak tak ten min rawn hman pui thei a, tin kan fa te thian ho a hmu thei reng a mi te pawn min rawn hman pui a, chutiang chuan kan inruahman te chu a kal a chho ta a ni e, tunlai thil te lo to a insen hei hi chu a turah kan han dah a kan insen ve viau va mahse kan lawmna hian a buk chak zawk a, Pathian khawngaihna hetiang ang thleng thei a kan awm hi kan lawm hle a, Sanghnih pakhatah he huan hi kan su tan a, a hahthlak khawp mai a, kan khawl te pawhin kan a lai chho va, chutiang chuan kan han tia harsatna tam tak te kan tawk chungin Pathian hruaina in kan paltlang chho ve nawk nawk a, keimahni thiam thil leh keimahni thil nei ang te te in hma kan la a ni a, tichuan hei vawinia hi kan han thleng ta a, tin buh hi kuminah a hmun tur tin sawmni hmun an vah belh a, kan enkawl sa bakah Kan enkawl sa kan huan hi ṭin 25 chuang hmun a ni sa a, kuhva khat a, theihai leh lichi a kar eng emaw zat a awm bawk a, chutiang chuan kan ti a. Kumina an vah thar hi ṭin 40 hmun a ni a, kan hmuh tawk i daw ṭin 32 lovah chuan kan ching a. Tin, Romi a karah fit 12 danah 10,000 kan dah a. Tin, ṭin sawm hmunah hian buh hmun baka ṭin sawm hmunah sawhthing kan ching bawk a. Chutiang chuan hma kan la a, chung hma kan la lak chhohnaah pawh chuan hahthlak. Ṭal ṭal viau na chungin Pathian khawngaihna kan tawng a min hruai nasa em em a, ṭha takin pawh kan lo ve ta chu nih hi kan lawm khawp mai. A khaikhawmna chuan Pathian khawngaihna kan dawnna lawmthu kan sawi a, tin vawiin lo kal zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Hun leh tha te seng a, hun an hman pawhin kan lawm tak viau a ni. Awle, awle, a lawmawm hle mai. Pu Denga upa tawh lamin vawiinah min rawn ho a, kan phui sui sawt Pu Mapuia engkim han ruahman mah ni se nu leh pa inti hian min han uap a, he huan lo su pawp hmasatu Zoram record kan han siam su sutu hi kan hre reng dawn a ni. Engpawh ni ta se Pu Mapuia huan hi a tira kan sawi tawh khan ih July thla kan tlawh tawh a, lichi a ngah em em mai a, theihai a ngah em em mai a. Lichi a ngat phei kha chuan kung khatah hian cheng sang li sang ngai hi a lei thei a ni. A hralhna hian harsatna a awm lo. Vaiin an awm khar mai a ni, a ti a. Chu chu kung sang khat, kung sang hnih te chu han nei ta ila, ih kuhva neih aiin a hlawk daih dawn tia kha ih calculation mawl takah pawh a chhuak thei a ni. Engpawh ni ta se, khawthlang te, bil khawthlir, vaireng te, kan economics min chawi kang dawr dawr tu chu kan kuhva huan hi a ni lawih si a. Amaherawh chu kuhva kung khat hi cheng zahnih hisap vel a ni a. Nuai sawm chuang, 15 20 thar tak tak tur chuan tel tur chuan kung sing tel neih a ngai a. Lichi kung sang hnih vel nei ila kuhva kan tel aia tam daih hi kan tel dawn a ni. Chutiang thil tha, thil thar Pu Mapuia'n interview hmasa pawh min rawn sawi chhuah sak a. Chuti ang ngaihtuahna Zoram kut hnathawktute tana bengvar thlak tak mai kan han hmu chhuak a kha, kan han hre chhuak, kan han ngaithla thei a kha kan ngaisang em em mai a. Buh ṭin 32 lo zawhna vawinia kan han tel thei hi kan lawm em em a. An kal leh zelna turah pawh duhsakna sang ber kan hlan a, anmahni hian an thawk tak tak a. Pu Mapuia teng te hi a thla thla tah hian a riak a, khawlumah hian a riak a. Hma hruaia hna kawh hmu a, khawi lai kip pawh hi a kal vek mai a, hre chiang em em mai a, bul a tan hmasa a. Chutiang a tih tak tak na vang chuan thil thar Zoram record vawiinah kan han siam thei lo zo ropui tak mai kan hmang thei hi kan lawm, kan hlim tlang em em a ni tih kha a tawp kha nan kan sawi duh a ni. Awle khati zawng khan tun tum LPS kut hnathawk huangin lo zawh runpui leh Zoram record hriat ni reng tawh tur tin 32 lo zawh kan hman kan thlir.